park hi national park angin an hmang ve to tuna chuanin helai hmun an than na chan an chung kwa an wa om na chan pakhat chu a le that wang an tia I soil vel helai hmun he that mel ase ka hmu dan chuan ro ka ti ke chu ka she thiam velo khan wilderness a har takin bom ni Lincoln te he an chung kwa in ma se Lincoln a boral tu hian in Washington lama an chung ko ho hian pem an pem phei veka so lai memorial building sa pasang kan kaldon so lai memorial building sa so Mizo oh 1911 Abraham Lincoln an siya ding 1911 an sa kanya pasang kan kaldon action camera ni ve ta lo chu a ming sa thei khom lai do do a back side lama train kan kal ni hello nom zia hi poi kan nei ve lo kan nei ve hun la swal rung bol nan an manga drop em rang vek box ya yang open space kan nei ve chun hi chu an di drop ngal vek zel pe tre ko nen rear entrance okay this must be why anyways so this is the entrance okay here we are hey memorial building tu na kanom na mekhi nya hemi hi hetiang intero te a hanin lo khosa ve thini hetiang intero te a khosa thin si kha paro pui de wa chwa ka Malaya oh okay hemi hian code hian omzia nei vek letters le numbers ho hian assemble langai was still te thalak ve ka du sia kan dalok